Hi, computer manatan amplifier module PAM8406 kalaya. Ano Zordanin Class D amplifier niya 5 volt 5 watt stereo output effects kaya. Tiang momo namo leitung ini chuan kante sanga athatlo te ni man tumna man tla kan do nem ti te he video kal tang hian atim thei ang barin kan endon ani. Masabera chuan kan amplifier data CTN khotila eta chuan features poi module puicho koron tilong dona data CT a download thei ranga information tam tak kha dona ni ole a data CT tang chuan minimum supply voltage kha 2.5 volt ania maximum voltage kan pek thei chu 5.5 volt ani 2 ohm lota 5 watt pe chuaka 4 ohm lota 3 watt 8 ohm lota 2 watt ape chuak thei boka THDN plus N chu distortion le noise theina chance kha 10% chau ani efficiency kha 90% ani boka chuan a amplifier class kha class D le class A B kan thak thei bok ani nuam ka ti ve hrim awangin a circuit board he ka chuya components tam an hmanglowa chuwang chuan minute khat chung ve lekin tiang hian a circuit ka siama chu data sheet a circuit min pek neng khan a in ang deuh chi na in thil pakhat kulo om ti hian han anila data sheet a min pek angin amot pina voltage kan pek chuan class D ti na ni a ground a kan connect chuan class A B ti na ni azur tu in class D amplifier ani tina a amot pin hi ground a connect thung si makhop mai engpo ni se connection semla in test te ang 5 volt supply atang ka power supply siam chopi ka manganga anat lem lo ti chu ka hria ma se athat pho tu chu thok thatak ani computer SMPS lui modify ta ka siam ania in lo hriat du takin ole a sound hi edit me lo ani e Right volt lek mga taan chuan a ringin a baseboard papa mase ka test si kala du tok lowa ti hian amot pin connection hi DCC ka thaka plus D kan nei thei nan khan enge a ani han ngai thale teang
in lo riat kho ka ringa interference kha atam khopa ani dan tur po ani renga hian a data sheet a po in ziaka class D a kan connect chuan EMI electromagnetic interference kan ti filter turin LC filter emo ferrite chip bit kan ti kha a output line a kan da anga yani class D care in du chuan atiang IC tho mang module dang hi a oma filter keng sa ang kha chu leitur po omani ma se ato do hlakang mole experiment ka ti rang atang kha ti hian result ka siama class AB amplifier ania 3.8 volt atanga 5 volt in car supply voltage kan mana 4 ohm load kan manin output in ka thabera standby a current 14 milliampere chau a draw a maximum volume distortion kan nei ma si a 900 milliamp draw ni chu wangchuan 4.5 watt vel in ka chhuak ti na ni chu portable speaker 5 volt lek mang za song man vel lek in du chuan AI tha leitur chu om lawanga computer speaker atante TV a manatante ma ni room a manatante a tha a ama ero chu in du ring deuh emo phone vel a manatan in du chuan man tlak lo chu ani lowa ma se in du khop lo deuh mai thei katan chu na tok leka chu wang chuan ti hian ka mang hal don ani